Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tun tumah chuanin LPS lama talent show an neihna ah khanin True MG hei magic thiam pahnih te chetna kha FB lamah an rawn reveal a an chet dan vel kha eng pawh ni sela an tum ber chu mipui bum kha a ni mai a an ni pawh eng pawh ni sela hei hriatthiam awlsam lutuk ang chi hi chu an rawn show tawh loh te pawh a rinawm ve a ni eng pawh ni sela post hi Inchhiar phawt teh ang. Hetah hian TrueMG hian Synchro Pro stopwatch app an hmang. An phone-a stopwatch an hman hi Apple-in software-a a chhawm tir a ni lo va, Magic Show nana app hran siam a ni. Rosie-i number hmeh pawh kha an set fel sa vek. Millisecond a nia mihring mitin a tawpna number tak a hmu thei lo va, mipui an bum chiang. Aw, engpawh ni sela mipui bum kha chu magician te thil tum ber chu a ni ve a, kan chhiar zel ang. Auto a in click ang deuhin a lang mai mai, an number siam sa an click chhuah tir tihna a ni. Aw, hei hi chu ka lo rin lawk dan ang kha a ni a, LPS lam channel lama an upload ah khan ka va comment ve nghe nghe a ni. Tin, an number thlan lawk kha Malsawma leh Taitea te Switzerland atangin video siam turin an request lawk a, Chu chu Rosie-i number an thlan tir ang chiah chiah kha an sawi lawk tir. A awmzia chuan Rosie-i stopwatch-a number a hmeh chhuh ho kha apps hmangin an set lawk vek tihna. Second pangai chhiar se chuan an trick a fail dawn. Mihring mit in a hmu hman millisecond a nih tawh chuan mihring in a stop na tak a hriat tawh loh avangin trick atan an hmang ta a ni. Engpawh ni sela nia khami stopwatch vel kha chu A ropui teh chiam ka ti lo va, tin a hming an pawh chhuah tir ang chi te pawh kha tih dan kha chu hei a hriatthiam ve mai thei a ni. Hetiang a hriatthiam awlsam lutuk khi an rawn saw tawh loh te pawh ring la, amaherawh chu an bawn hrim hrim a, an thluak te pawh tha a, mipui hma an insaw thei hrim hrim te pawh kha a ropui ve hrim hrim a ni. Hei Ti hianin an rawn reveal ta chu a ni ber a, engpawh ni sela an kal zelna tura duhsakna han hlan phawt ila, hei Mizo mipuite hi kan la tam lo va, tin social media chak tawh a youtube lamah hianin eng eng emaw hi zawn tur hi a lo tam tawh thin si a, kan magician te pawh an fimkhur deuh deuh a ngaih hmel a ni. Tichuanin hei Covid hri avanga kan buai lai mnf sorkar lai khanin Champhai DC ni thin Pi Maria City Zuali kha kuhva ro a hal avangin sawn chhuah a ni ta. Tichuanin hei tun hnaiah thawmri va a rawn awm leh eng pawh ni sela Pi Maria-i hi a hnuaia thawk ten an thawhpui theih loh thu Minister-ah an thlen tlat mai a, kan han chhiar ange. Maria City Zuali IAS chu a hnuaia officer leh staff ten an thawhpui theih tawh loh thu Minister hnenah an thlen. Mizoram Industry and Commerce Service Association Minister Pu F Rodingliana hnen Sir and staff ten lehkha thawnin an Director Pi Maria City Zuali IAS chu an thawhpui theih tawh loh thu an thlen. Minister hnenah hian ni sarih August khan ziakin an thlen chu chhanna Lawmawm an dawn loh avangin ni 22 August hian an thawhpui theih tawh loh thu ziakin an thlen ta a ni. Lungawi lohna lantir ngai lovin August thla ral hma ngeia sawn turin an ngen. Maria City Zuali hi Champhai DC a awm laia Law Enforcement te man hmaa kuvarah phur kawng laka tawhte hal vektu kha niin tuna sorkar lai zpm ten nasa taka political ball atan leh Khatih laia sorkar lai mnf chirhtheh nan an hman kha a ni. Zpm sorkar hian Pi Maria City Zuali hi an hero a tihna hmun Champhai DC ah an dah let leh mai theih pawh an ring a ni awm e. Eng pawh ni sela he thu hi chu thu chiang a awm a nih chuan kan rawn tarlang ve leh turah te pawh ngai ang a mak ang reng khawp mai mi dik anga kan lo hriat han thawhpui theih loh ngawt mai kha hriat thiam a har a ni. Engpawh ni sela thu chiang zawk a awm hunah kan rawn tarlang leh dawn nia. A hmasain Lalpa chu chawimawiin awm rawh se. Pu Chairman leh kan hotu leh helaia kan Minister leh mla, kan OB te leh kan lungrualpui zawng zawng te Zavain Lal Isua hmingin chibai ka buk a che u. Nia kan hriatnak ang khan kan bialtu Dampa bialtu zawm tak Pu Lalrintluanga Sailo chuan hun lo taka min boral san tak avangin a hun hma 2028 hun pangngai kan tih hma a inthlan that rum rum a lo ngai leh ta mai hi a pawi ka ti tak zet a ni. A hmasa berin kan bialtu zawm tak Pu Lalrintluanga Sailoin a kalsan tak. A chhungte hnenah ka tawrhpuina thinlung takin ka hlan nawn leh a ni. By-election kan hmachhawn hetia lo ngaih leh takah chuan bial ruaka puan a nih atangin inthlang tur chu candidate a awm ngei ngei ngai a, kan party atangin mi fel leh ding awm tak tak te hming pawh a ri nawk a ri a ri nghal nuk nuk a, kei pawh a hma a lo ding sil ve tawh kan ni angin sawirik zingah te pawh loh theih lovin kan tel ve a, ah zawhna tam tak te pawh ka dawng a ni. Amaherawhchu tih dan phung pangngai angin e by election a nih dawn hian tu party ah pawh a duh duh ina dil ve thiang a nih angin confi taka ka ni dawn e tih theih bik lo va, Pathian leh Nomination Committee ten an rawn ruat ang chu lawm taka pawm turin ka lo inbuatsaih tawp a. Chutiang chuan kei pawhin lei lama rilru lo rilru lo ruahmanna hi mihringte chan a ni a, lei chhanna Pathian tiang deuh khan ruahman lawkna Midangte nei ang bawkin a thei ang angin hma chu kan la a, ka la ding ve ngam a nia. Ding tur pawhin ka la inbuatsaih ve a nia. 2028 te hi din ve tumin hei ka la inham tang ve nia party-ah tih te hotute pawh kan hrilh a. Mi fing fel thluak tha tak tak kan party hruaitute pawhin dawnsawn nuam tak takin Amaherawh chu intiamkamna engmah awm chuang si lovin tawngkam ngaihthlak nuam tak takin min lo chhang zel a, chutiang chuan a thutlukna erawh chu Pathian leh Nomination Committee a ni dawn a, chu chu lawm takin pawm ang che min ti angin kei pawhin chutiang tur chuan ka lo inruahman lawkin ka thinlung pawh ka lo fuih lawk a. Tichuan hei tuna kan hriat tak ang khan Pathian leh kan Nomination Committee te Kaltlangin duhsakna ka han dawng nawn lehin official candidate by-election lo awm tura zpm party hminga ruat ka ni hi ka thinlung takin ka lawm a, ka pawm a, chutih lai erawh chuan kan party headquarter mi leh sa zawng zawng te a bikin min thlawp vek dawn tih ka hriat rualin min thlawp tumna kha a ai nasain han ti pung leh hret ula, tichuanin theihtawp min chhuahpui tak meuh turin ka ngen chu ni. Khulai bial khu tun dinhmunah deciding factor angin lang hrih lo mahsela kan inthlan leh tur awm zawng zawng nghawng thei thil a nih ve tho avangin kan ṭan ah ṭan luat a awm tak tak thei dawn lo. AMC te General Election lo awm tur zawng zawng te chungchang hi nghawng tel ve chin a nei theih dawn a. Mipui ten Dampa biala kan dinhmun kal tlang hian zpm hi tehna chi khatin min teh thar leh dawn a ni. Chulai chu hriain kan thinlung tak takin helai hi vawngin theihtawp chhuah tlang ila. Tin chutih laiin tawite ti bawka min ngaidam hram la, tawite aia Tlem te belh kha min pawmpui la, pachang rilṭam hun chu la ni lutuk lovin ka hria. Thil pakhat sawi hram kan duh chu hei ka hming lam rik a nih rual hian bial vil ṭha lo tih ang zawng te pawha han insawi zeuh zeuh a awm a, ka pawm lutuk bial vil ṭha lo tih hi ka dem reng reng lo che u. A chhan chu bial hi vil ṭha lo tura tih kan nih vang a ni tih lai zawk kha kan sawi duh a. A chhan chu kan hotute thuchhuakah hian bial hi vil tha lo tur mai a, hrilh pawh kan ni lo, vil lo tur a tih kan ni a. Candidate vanduai ta te zawng zawng kha intineitu a lo inleng ngawt chi kan ni lo tih kha kan hria a ni. Hun lo la awm leh zel turah pawh a nihna takah chuan din phu ve tawh tak tak te leh ding ngei awm te tana A tla ten ka bial lo tia lo block bur hi thil mawi pawh a ni lo va, chuvang chuan mawi takin rem an rawn ruat a kan hotu ten bial lo vil thawr thawr kha rem an ti lo va, kan aiawh turin Minister bial hmuitu tha tak tak min pe a, chumi zawhah chung mite chu hahdam zawk leh A ko ritu zawk a bial tan an chet theih nan an han chawlh lai lawk tir leh in Organization GS in min rawn bial leh thlap bawk a, lo zuk inrawlh ve ngaihna chiam a awm lo bawk a, keini ai mifing zawk kutah dah zel a ni. Amaherawhchu min vote ve tu. Kan tlak dawn leh dawn loh hre chuang si lo a, house to house nen lam sum leh pai te pawh a ni ange. Chungte chhungkaw mamawh sorkar hnena thlenpui tur chungchangah loh theih lovin Miniko lamah kan palai ngaih ve chin a awmna erawh chuan min hrethiam a ni tih kan hria a. Kan theih tawpin kha lam kha chu that leh that inrulh hun a ni em ang a nia min dinpuitute chu kan kalpui ve tur alawm tiin rilru inthlahrung takin Meniko-ah kan zu lang ve leh zauh thin erawh chu min hrethiam tih pawh kan hria a, lawmthu kan hrilh cheu a ni. Tichuan hei nia kan hun te a lo kal zel a, i headquarter-ah a lang tha lo te pawh min ti a, Ka pha lo kha pawh kha i min duhkhawp lohna hi a awm vek a ni. Chuti lai erawh chuan in mi ngaihdamna ka chan theih nan chhuan lam awm ve hi tlingah min lo pawm sak turin hei hi kan sawi leh zawk a. Kan Chief Minister nen sorkar tirh khan kan inbia a, ka tlak thu ah pawi min tihpui thu te min hrilh a. In i tan tih tur a vang ta hle mai a, chuvangin min ngaihtuah em avangin ani pawhin Rawngbawlna i hmuh ang ang kha lo tlan zui leh mawlh mawlh rawh aw min tih avangin rawngbawlna ka hmuh ang te ka tlan a, foreign thleng thlengin min koh leh tak avangin a thla thum thlali lai cham ngai thil te a lo awm ta a. Tin, headquarter chhung inkhawm ni tak vawiin thawh tan angah hian tunlai hi KTP sawmna ang hi khual khua ah riah rem chiah si lo hi a tam em em mai a, rawn let leh a zing dar thum vel a rawn thlen ngai. Hetia headquarter inkhawm lai bawr vela tlan chhuah ngai ni rauh si hi program ka ngah lutuk a, chu chuanin chhung inkhawm hi mi thulh tir nasa a ni ti lai pawh kha min hriat sak pula inngaihdamna ka dil rualin khang ka rawn sawi kha min pawmpui turin ka ngen bawk cheu a ni. Awle, chutiang chu a lo ni a, a tawp berna tan chuanin kan bial lampang Dampa bial te pawh khawngaih takin hemi thuah hian kan bial te opposition bial kan lo nih kum khat leh thla riat lai kan nih chhunga harsatna tam tak kan tawh te kha hre reng ila kan hmangaih kan bialtu Pu Lalrintluanga Sailo bial hmangaih em em tu a kal takah chuan A hmachhawp ang ang te pawh theih chin chinah chhunzawm zel turin ka rawn in hlan ral dawn a ni tih kha ka rawn sawi duh bawk a ni. Kan bial chuan kan duh emaw duh lo emaw inthlan that leh kan hma bak avangin bial chuan ruling bial ni mai thei dinhmunah tunah hian opportunity hun remchang tha tak Ruling mla neih theihna chance kan nei a, hetah hian General Election kan neih dawna kan rilru in tunge ka vote ang tih a ngaihtuahna kan vah kual tir ang chiam kha a hun tawh hrih lo. Tunah chuan ruling bial ni turin rilru kha tunge tunge tih lam hawi lam awm tawh lovin zpm ah lo insawh nghet tawp hrih mai turin ka ngen tak meuh cheu ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. I opposition nih chuan bialtu chak tak pawh nei mah ila, sorkar kalphung danah thil tih a har hle a ni tih chu a bial mipuite pawn kan hre vek a, kha kha tunah hian engkim ka hnena min lo sawipui rawh in tih tam tak candidate tla ni ringawt chunga thil tih hleih theih bawk si lo, mla anga min hmu deuh rauh bawk si, ka ni lo tih in hre bawk si. A, mahse in pangchang bawk si, ka theih tawp kan chhuah pawh a, a theih ngang lo a ni kan tih thin kha a tih tawp dan kawng tunah hian a awm ta e tih kha kan puang duh a, chu chu Dampa bial mipuite kutah kan thinlungah awm reng sela, chutiang tur chuanin kan rilru pawh tunah hian i insawh nghet ang u. Party dang atangin mi tha tak tak pawh an rawn kal anga, tunah hian mi tha tak tak In candidate vek tura ngai ta ila, tha ro roah pawh ruling atanga tha chhuak chu benefit chu awm leh deuh zawk turah pawh ngai ila. Chutiang rilru chu pu in a mi ang kan thinlung te i tunah chuan sawmkhawm hun a ni e, inlungrual hun a ni e tih ka rawn sawi duh a ni e. Kum khat leh thlariat chhung kan opposition laia kan che dan leh kan ro dan te A hreawm kan tih dan te a theih loh tih hre tur ringawt a sumo ticket cheng zanga a kan han cut a, A theih loh tih hawn tura zanga bawka sumo ticket kan cut thin a kha tunah chuan a theih tih hre turin a kan insenso rah hi kan tel ve ngei tawh ang tih ka tiam tlat cheu a ni, ka lawm e.